hei vamur dam sam lo deuh a tha fel lo deuh te hei an rawn dah sia tichuanin hei ti hianin he vamur te hi chaw kan pe mek a hei nili kan in enkol na ni ta a ti hianin chaw pek ve te ngai hei tunah hian chaw ka phanu zo te nen kan han pe dawn ani le tunah chaw kan lo barang kha ei chak khop mai a ona ti hianin sati them te sabun deuh te kan han pe a ai ro le ti khanin ei zo ta a an fel ve khop mai a hein dam takin tunah hian pahnih kan enkol mek a hei hi u zo ka ni a ta chaw kan lo pe le ang adang ar sati tunai zon kan pe ni ai ro le chopek hi an sak ang reng khop mai a ama ro chu hei hetian bar hi chuanin an ei ve mai a an mane ei tumna hin nei vak lova tlai ber te hi chu tian han tila an ron ang hiau hiawa an ei mai thina heng vamur ho hi rin a in chopek kan sak reuh ria pama se hei an ti an lui chuanin an ei ve du mai a min ti hlim via vani bai khat kan pe le ang alas nan zanian cha ta na le ei le ro le zo te na lo pe le ang ti khan bar kha chuanin an ei ve mai a ti nak pal te hlawam du reuh khop mai a ti khanin hei te hi adum te lo ni boka zo te in blacky a huwa ti chuanin a hminga blacky kan huwa ni chuanin hei hi ai no le deuh hlek ani a hei poi an ron da a tiang kan enkol mek boka hei hi a hminga Jackie kan ti ve thunga ti khanin a u ka blacky ani hei Jackie ani a chaw kan han ti ve le dawn ani te min hei chu alo nowa ti nat pal te hon om du khop mai a ne ro chuan ei tha ve du viau thowa ti nat pal hi a hlo hon om du ang reng khop mai a an pe ve le dawn chin ange ang ro le bai te ta ang thadu lo ve ole ang ta hiau ve ar vun no kan pe a ei ro le ei mak mai le vai khat tu na kan ei tir le ni china kan pe to a tle ma zong ei sang ni te ba ki chu ama mo to lo tu ra kan nga ya ti hian hei phei hi chu kan an en kolanga eng ma har san na danga nei lova a tha le eng kim ve khi tha veka ala no deuh ti thu mai hi nia ti chuanin a mul te ron to that chuanin ei zo ta ti kha chuan zan an mule siai tonga nak tu ka chaw kan pe le do nei tiang hian nung cha te hi an ngai nat oma mihring te puta kan enkol turin an lo lut ve sia nakina chhuwa zalen thei an ni huna kan la chhuwa zalen dawn ani le